Pathian remruat a nih zia te leh ani chu Krista hnenah a chawl tawh a, Krista hnenah a nunna chu thuruk in a awm tawh tih kha chhungte leh kan savai hian kan hriat tlan tan khan a pawimawh hle in ka hria a. Engpawh ni sela hunah hianin hei nuho te kan thahnem khawp mai a, ka lawmawm hle in ka hria a. Salamah pawh hetiang tho hi an awm ka ring. Tichuanin helai kan lo kal chuan hla thlang te kan awm ang a, ka thlan chakna te, tin tawngtaina fahran te pawh kha hengni khuaah hian rawngbawlna pawimawh tak mai a ni. Pathian thuchah te kan sawi te hi rawngbawlna pawimawh tak mai a ni. Chhungten mittui mittui karah Pathian thu te pawh hi an hre mumal lo vang. Mi tlawmngai hmel te pawh hi mittui kar chuan hmuh a har lutuk a ni. Nimahsela, Pathian thuchah tawngtaina te hi a thlawn dawn lo reng reng, thil tih nei lovin a let dawn lo reng reng a ni. Upa te, rawngbawltu te, pastor te, thuchah sawi te, Tawngtaina hi a thlawn dawn lo reng reng. He chhungkua hian let ni a lo thlen ni hi a awm dawn tho tho a ni. Chutiang nia vang chuan thahnem ngai. Chuanin hre mai thei a Kima ania New Vengpui ah khian kan khawsa a, a helaiah Chhiat lawk te lo tih ka hria a, ah ka lo kal ve vang vang a ni. E, ka sawi duh pakhat a awm a, chu chu chanchin tha Zohana ziak Bungli chang rukah khan Lal Isuan hetiang hian a sawi a, Keimah ah awm reng rawh u. Kei pawh nangmahnia ka awm reng ang. Keimah a in awm reng loh chuan in rah thei lo vang, a ti a ni. Kha kha ngun taka ngaihtuah chuan Lal Isua Krista awm reng kha a va pawimawh em? Ani pawh keimahnia a awm rengna tur kha a lo ni a, a pawimawh em em hian ka hria a, tun ang hunah te kan lungngaihna leh kan manganna a ṭahna ruama kan ṭhut lai te hianin a pawimawh leh zual em tih te hi ka rilruah hian a lian em em ṭhin a ni. Kan hnung deuh atang khan kan hnenah awm ta che, khua pawh a tlai dawn tawh a, tichuan Lal Isua nei tih an hriat khan tlai lam a ni tawh a, ni a tla dawn tawh a, khua a tlai tawh a, e khai kan hnenah awm rawh, khua a tlai dawn, ni pawh a tla dawn tawh an ti a. Tichuan, Lal Isua chu an hnenah a awm a, a a mak khawp mai a khatah khan. Lal Isua chu an hnenah a awm reng laiin chhang a la a, mal a sawm a, an ei ta. An pichhiar te hi a a lian dawn ta aniang a. A ral dawn ta aniang a, khawvel thil thleng leh a kan Zoram te tak te a thil thleng ni tin kan nun leh hun ila a tawn chho te hi. A lehlamah chuan malsawmna kan tih te pawh malsawmna fel fai lo tam tak a awm a ni. Pathian malsawmna. Kan ti zet bawk si a, a awm ang bawk si a ti lo. Hei tunlaiin Aizawl lamah chhiatna rap thlak tak mai a thleng a, chutah chuan tihian Lalpa hnenah ka sawi a, kan hnenah awm ta che, khua tlai ta. Ni pawh tla dawn tu a ni hi. Thiante leh ringtu te hian Kan va han mamawh em kan nitin nun leh hun hmanah hian. Vawinia hian Lalremruata chu kan thlah liam ang. Kan rilru pawh a na ang, a hrehawm ang, kan tap ang, amaherawhchu kan bulah hian Lal Isua a awm reng a ni, sawm theih reng a ni. Kan hnena awm ta che kan tih hian a hreh hauh lo vang tih hi ka rilru a awm a ni. A han sawi duah te tih te pawh hi kan rilru a awm thin sela a va pawimawh em em. Isua sawmtu an hlawhchham lo, a hlawhchham awm chhun chu mi hausa a hnena kal ve duh leh Setana kan hmelma pa kha a ni. Lung hi chhanah chan tir lo teh chu biakin chhip chhip a. A lawm tir a, a khat atang khan nasa ka thla rawh. I chung thu an sawm a pan tir ko te tir a, an kut in an dawm ang chiah an ti. A fing a ni, Satan hi a fing bawk a nia. Mi tam takin Hriatna kan tuar zo thin lo va, kan hrethiam thin lo va. A chhan chu Lal Isua kan awm reng lo vang a ni. Rah pawh chhuah thei lo ringtu kan va tam tawh em? I inngaihtuah chiang teh ang tih hi Lalremruata rual chungah hian ka sawi duh khawp a ni. Eng emaw a a pa te ho nen a a kan inkawm ho lai te kan rilru ah a awm a, amaherawhchu khang kha chu sawi tam duah lo ila Vawinia hian Lal Isua hi kan tlak chhamna hmunah te, kan hlauhna hmunah te, kan hrehawmnaah te min tanpui turin a inpeih reng a ni. Vawikhat chu ka na khuah khan inneih chhim turin an sawm ve a, uaiin an lo tla chham ta hlauh mai le. A nu Mari he khai hi uiin in a daih ta lo a va ti e, hmeichhia e ka hun a la thleng lo a ni mai a lo ti a, tah chuan ruai fatu te hnenah thei le tui belah khan tui te chhung khat tur le tia an han chhung khat a. Ruai hreh fatu pakhatin a han tem a, a chhuahna chin tawh hunah amah phawt an lo insuat thil tih a ni. Tui kha tui bel an tlung khat a ni. Uain a lo chawm ta mai kha a ni. Lal Isua a chetna hmunah hi chuan maw thil mak hi a thleng thin thin. Malsawmna a thleng thin. Chuvang chuan vawinia hian kan zavai hian Lal Isua chet theihna turin kan nun leh hun te i hmang u tih hi a ka han chah ve che u a ni. Hlan pawh ka thlang lung a, he thupa te ka phuah hi ka rilru la em em thin tu nia aw pa Davida leh a fa Arsi a han phuah chhan leh a phuah lai tur ka ngaihtuah thin a, aw thupa te chu phuah laiah hian Zoram dum leh vangah te hian ka lo tlang au ve sela tih hi ka rilru a awm a fapa ti ṭep tawh. Lalpan a ko si a rawn mawi turin a va kal a, tah chuan zual ko i rawn kal nghal a, i fapa a ti ta si. Chutah chuan thih lui kawngah zai engin ka va kal. Kei Lalpa mi te hi chu maw tuarna leh harsatna hmunah pawh hian Lalpa hian chawi kar a rawn vat thin a ni. Aw Lalpa, Davida leh a thlah arsi i fel Lalpa tan a in i buaitsak. Ka lawm na tur fel ber ang mai a thih ni kan taksa i tak engtin ka fak ang a va ropui em i tawngtai ang u Lalpa kan Pathian min hmangaih thin tu min hmangaih te hi maw kan lungngai thin kan tap thin a kan Awle, ka lo ding mai anga hei ka hriat angin kan khawtlangah Kohhran chhungkua ah chhiat kan tawk zawn hle mai a, nimin lamah te ruang kan inthah fel a, vawiinah hian chhiatna hun hniah kan han tawk leh a, thihna avangin chung tiang avang chuan kan khawtlang hruaitute leh Kohhran te kan chhiat kan that a, min tuamhlawmtuten ruahmanna an siam a, an ruahmanna siam anga kan kal thiam a ngaih avangin Mama hi la inthutpui duh viau mah ila a thlahna vuina hun serh kan hman a lo ngai ta a ni. Khawtlang nu leh pa leh min enkawltute pawh an hah hle a, Lalpan an thla ti chak sel a, lusun chhungte Thlarau Thianghlimin thlamuan mawlh mawlh chu rawh se. Tichuan ruahmanna lai vuina programme Kan kalpui dan tur hi kan sawi hmasa ang a, hei Kohhran ten tih dan kan nei hrang hreuh mai a, keini Lairam Isua Krista Baptist Kohhran hian he chhiat kan tawh hian hruaitu hran awm lem lovin he bialtu Pastor emaw vuitu Pastor in emaw hun hmang tang mai thin a, chutiang chuan a hruaituah pawh keimah ka rawn ni nghal mai ang a. Tichuan Bible chhiar hma leh tawngtaina ka nei ang a, chumi zawhin Mama chanchin hi chhungkaw lam atang khan a sawitu tur te inrinruat fel tawp turah kan ngai a, mithi chanchin sawina hun nei zawhin tual chhung pangpar dahna hun hman a ni ang a, tual chhung kohhran. Ebenezer tualchhung kohhran leh hmeichhe pawl, thalai pawl leh bial thalai pawl leh unit mipa pawl te kha kha lawina tualchhung kohhran te an ni vek mai a, hming kan sawi tawh kher lo a nih kha. Tiang chuan pangpar dahna lo nei anga chumi zawh chuan thlamuanna thuchah kan sawi anga thlamuanna thuchah kan sawi zawhin, Mama chanchin ziahna ah khan chhungkaw lam atanga an thlan tawh niin ka ring a, ni ropui lo thleng dawn ta, kan nghak Lal Immanuel, sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhandam fate kan zalenna tur chu tih kha ding chungin kan sa ang a, chumi kan sak zawh chuan malsawmna in helaia hun serh chu kan khar ang a, tichuan thlan lamah kan kalin. Kan Kohhran hruaitu te chauh ni lovin heng laia vuina lo kal upa rawngbawltu te, pastor te, Kohhran hruaitu ten hma kan hruai ang a, chutiang chuan lirthei hmang kan inkalpui nih pawhin a tihdan tur te ruahmanna kan siam chawp zel mai dawn nia. Tichuan thlan lama tawngtaina min neihsak turin upa Zero Khuma a ni ang a. Tichuan thlan thut program a hi naktuk atangin naktukah kan nei ang a, dar 11 ah helai hmunah hian thlan thut hun kha kan nei dawn a, chutah chuan kan upa MC lo heng a kan hun min kaihruaitu tur a ni dawn a ni. Tin, ULA zan khawhar lenpuina a hun serh hmangtu tur te, Ni ruk zanah hian Rawngbawltu AS Vanlal Chungnunga ninga zanah zawk Zaninah hian rawngbawltu H Vanlalchungnunga a hneng a, niruk zanah hian rawngbawltu H Lalliandawla leh ni sarih zanah Upa V Lailentima te ni dawn a ni. A kha kan hun hman chhoh dan tur ni sela, eng emaw ropawmna leh tur bik thil a awm a nih chuan kan lei hriat tir leh dawn nia. Hmelma hnuhnung ber tih bawk a awm tur chu thihna hi a ni. Vawiinah hian Mama hian thihna hmangin hmelma a hneh ta a ni. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, bawhchhiatna avanga i hmangaih te dinhmun leh Lalpa kan nihna zela hi nangin min hriatsak lo pakhat mah awm lo va. I hmangaih te dinhmun chu nuam reng reng awm lo. Hrehawmna a khat reilo te dam dinhmun kan lo ni ta reng mai a. Chutiang ang taka i hmangaih ten nat mek lai chuan nangmah ngei pawh in la tel ve a ni tih kan hria a. Thihna hmangin min beihsak a, thawhlehna hmanga min hnehsak tak avangin Hallelujah hming kan fak che lawm thu kan hrilh a che. He taksa thihna piah lamah hian beisei tur nei tawh reng reng lo ten beiseina thar min siamsak leh tak avang pawhin kan lawm a lawm thu kan sawi a ni. I hnena kan chawlhna tur te, i hnena kan lo haw lehna tur hmang te, Kan lo hawi lehna tur atan te hian thihna hi hmanruah min hmansak a. He taksa thihna tel lo hian i hnen kan thleng thei lo ni tih i lehkhabu thianghlimin min hrilh tawh a ni. Lalpa, kan chunga i remruatna fel tak a lo thlen mek lai hian kan rilru te erawh chu a hrehawm thin a, thlamuan kan ngai thin a ni. Vawiinah pawh hian Mamana a kalsan tak hringtu nu te, Unaute leh chhungkua kalsan tak te zawng zawng leh kohhran ho te i thlamuan kan ngai a, Pathian thlamuanna rilru reng reng hriatsiam lo khan khawngaih takin he thihna chhum chhah takin i chhem kian sak la, min thlamuan ang che. Tichuan hei ama pualin hun kan hmang, a thahna hun kan hmang chho leh tan dawn ta a ni a. Khawngaih takin he kan hun hman chhung zawng hian min ti hnawk a, min ti buai thei te. Min harsatna min siamsak thei thil dang lo thleng tur zawng zawng te min damsak la. Thlan lam thlengin i khawngaihna kut chakah ka rin i kawl tir a. Inla kalsan tak te tan hian Lalpa tumah hi anmahni thlamuantu tur kan tling zo lo ang tih kan ring a ni. Thlarau Thianghlim thlamuantu dik taka chuan min thlamuansak a, Mama hmun ruak in ruah khan sak zel turin I khawngaihna an tan kan dilsak e. Engkim kan tih hi ropuina tur lo ni vek sela, engkim in chhandamtu kan Lalpa duh tak Lal Isua Krista hmingin kan ti le. Amen. Awle tunah chuan chhungkaw lam atang khan Mama chanchin sawi turin hun kan pek cheu a, helai hmun atang hian lo sawi mai bula tha awm e. Le hei pawn nia chhungkua kan chhungkaw chhiat tawhna avanga kan khawhar lunglenna te kan manganna te kan thlaphana min hmuh tura Kohhran leh khawtlang veng chhung nu leh pa leh veng pawn atanga lo zawng zawng te chungah hmasa in chhungkua erawh nung takin lawmthu sawi duh a. Tichuan hei Lalremruata chungchang hi a chanchin inziakna lehkha kha kan sem a, khalai khan min hmu tlangpui ka ring a, kha lampang kha chu sawi tham em em kha tum lo a, amaherawhchu a nat dan leh. A nat tawh hnua Pathian thlamuanna, Pathian hnena a inhawnna leh helai hmuna kan enkawl dan te kha tawi te a sawi tum dawn a ni. Hei Lalremruata hi a tir khan a pum a na a, amah hi mi chhel tak mai, na sawi zen zen ngai lo hi a ni a, tah chuan a na a kha a sawi lo vang khan a nu te pawh khan an hre lem lo va, amaherawhchu a awm dan kha a chiang lo deuh an hriat avangin Mai Lalrinsang kha a nu in min hlau si lo a, damdawiin ah va entir teh a tia Lalrin khan Bualfai la damdawiin ah kan kal ang tih tak chuan Civil ah khan an kal a, Purchak hnenah Purchak ah kha an entir a, chuan damdawi te pawh kha a lo chawh a, Purchak a khan a ei a, a in ve a, erawh chu that lampang kha a pan thei meuh lo va, a mit kha a lo eng deuh khan an hria a. Hmanhmawh khan Civil Hosp ah Civil ka tih min lo hrethiam ula, Christian Hospital ah khan May 21 ah khan an lut ta a, chuan an lo lut a. Tah chuan doctor leh thawktute khan duat tak leh hmangaih takin an enkawl a. Amaherawhchu a that lampang kha a pan chak loh riau an hriat avang khan Ni 20 leh ni 25 khan a helaiah chuan hei khawl tha te kan nei lo va, rinaiin a tha chak bawk si lo va, Serkawn lamah doctor thiam tak tak te inrawn khawm tur an awm a, tin a bakah khawl tha te pawh kan nei a, in kal dawn in kal. Kal mai ta che u an ti a, e chutianga tu te in tih chuan kan kal mai nge an ti a, a zan a zan khan kan kal ta a. Chuan kan thleng a, doctor leh thawktu te khan min lo hmuak a, kan thla a muang hle mai a, an en a, a khawl leh tih tur ngai ang te kha an ti zung zung mai a, thla muang takin kan awm a. Tichuan kan zavai a kan luh theih loh avang khan Min zuitute amaherawhchu a natna kha a lo tam ta em mai a, a thin lamah te ril te a thlep a, tichuan a kal te kha a tha lo bawk a, chuan thin lian te khan a mit te kha a liam a, tha hlei thei lo a, doctor khan thei tawp chhuah mahsela that lampang kha a pan thei ta lo a, tichuan min lo phone a, a hei chutiang khatiang chu a ni e. Lo thei rawh u an ti a, an thei a, zing dar sarih velah khan doctor in uar ka lo fang a, chuan Lalrinsangi leh Ropuia an makpa hnenah khan doctor khanin a natna chungchangah tih theih an neih tawh loh thu kha an lo sawi a, a natna dik tak kha a niam hrak hrak khan an lo hrilh a. Tah chuan chutiang chuan helai doctor ber an beih dawn chuan engtin nge ni ang kan ti a ka inrawn khawm a, amah hi ril thlep a nia, a ril thlep hi enkawl tur chuan zai a ngai ang a, kan zai ni chuan hnim hlum pek a ngai dawn bawk si a, hnim hlum hi a zo tawh in kan awm bawk si lo, min a vang khawp mai. Tah chuan a ni ang ka inrawn a, tuni chuan. Englaiah nang ang leh lungngai leh thlapan em em in an awm a, hospital ah lah luh in phal ve bawk si lo a, ka hrilh tak luh an phal lo a, helai kan thlir leh tawh a, nasa em em a, mang takin kan awm a, chuan kan haw ngei nge ka tia kei chuan tuna rilru atang chuan helai ah hmel hi en a hrehawm em em a, a ril atang a ti hal a, mahse doctor te khan engmah ei in khan phal lo va. Thingpui sen leh aṭa a ei chak thu te hi a sawi ṭhin a, a en kha a har a, hrehawm ka ti a. Hei ka tawr ber an bei dawn a, an tih theih si loh khan chuan awmpui mai kha a tha in ka hria ka ti a. Ka u Umawi hi a nei lawng em em a, tah chuan a engpawh a ni se, nangmah in doctor chu be ve leh chhin reng reng teh a ti a. Chuan Pu Dawla, Pu Lian Dawla nen an lut a, kan va bia a. Chumi Mai leh Ropuia hnena doctor in a beidawn thu a lo sawi leh, Keimah ina doctor ka biak ve inkarah khan darkar khat leh a chan vel zet kha tih hun kha a tla ve a ni. Helaiah khan doctor hnenah khan e hei ka pu, Naute hnenah helaiah tih theih a awm tawh loh thu leh an an thlak zia in lo sawi a, a ril enkawl hmasak ber a ngai a, amaherawhchu zei a ngam tawh si lo a, engtin nge ni dawn le engtia amah kan en hian hrehawm kan ti ve si a, chuvang chuan ka inphur ho mai dawn ni ka ti a. Chulaiah chuan darkar khat leh Ropuia te leh Ropuia te hnenah a lo sawi leh keimah biakin darkar darkar khat leh a cham ve vel a tla ka ti kha helaiah khan e a ni maw ni e amaherawh chu hei innau a hi a zung khi kan en a hi a la zung tha thei viau mai a i a naupang pawh hi a la naupang a chance hi a la neiin kan hria a, chuvang chuan thei tawp chhuahin kan enkawl leh leng e ti a, tah chuan a kha aia thu lo awm kha keini tlang chuan hriat tur a awm chuang rih lem kan ti a, kan kan lo hawn leh ta a. Chuan a tuk tuk leh a tukah khan doctor kha mai khan mi panga an lo kal a, Chu chuan an en a, a ti a. Chuan beiseina kha a sang khawp mai a. Hei, in dinhmun hi an hre chiah lo che u lo vai lam atanga lo kal in ni a, a sum leh pai te pawh hi in rawn ring ve turah kan ngai eng nge in dinhmun hei deposit te a ngai dawn a, an ti a. Mai khan ni e ka pu, dam hi kan duh a, kan phak tawk leh theih tak chuan a theih theih. Vanin kan rawn dap ve a, kan mawh king ang tia tah chuan deposit tur kha an sawi a, a pe a. Khami a nih phei khan chuan kan thla hi an ruang leh zual em em a. Tichuan damdawi kha an khai a, tlai lamah khan mai khanin hetiang te te tak te te hianin tlang li a e chhuak a, a ti a. Kan lawm em em a, a a dam dawn a ni ang, a ril te pawh chu a tha dawn a ni chu kan ti a. Chuan a hnu lawkah khan a tam tham deuh zawkin a e lo ti leh ta, kan thla a muang em em Pathian hian a lawm thu te kha kan sawi a. Amaherawh chu a tuk lawkah khan beidawn thu bawk an lo sawi leh a. Hei nau hi tih theih kan nei ta lo. Zai nge nge ngai kan zai nih chuan a natna hi a nasa tawh em a, inhlum a zo tawh dawn si lo va. A hmasa a chhungkua inrawn ang khan in duh chuan in lampangah in hawn pui thei e an lo ti a. Chawlhna ang takin kan awm a, zan a zan chuan an tlan hle leh ta a. Ka u khan tel ve dawn in a ti a, ka pianna chanchin kan hriat tak khan chuan henglaiah a thenawm khawveng tuan ngai te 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 pawh an awm ang a, chumi inleng a lo chungchaitu leh lo an phutu pawh awm lo chu a dik lo ang, nangmahni kha va kal phawt ula, in lo hawn mai dawn nia ka ti a, tichuan an va kal a, ni 24 nihna khan. An lo hawn ni lo pan ni 31 zawk khan an lo hawn pui ta a. Tichuan amah hi a chhel em a, hrawm hi a tuar rei si a, chhungkua in kan en thin a, heti ringawt a a tawrh ka sawi ka thusawi hi a tlang rat rat in ka sawi dawn a tah chuan chhungkaw lam pang pawh khan min lo ngaithei ang ula. Chuan a thil tawh hi a na em mai a, hetia doctor ber an bei dawn a, en hlum ringawt chu a harsa em mai. Mithiam heng laiah doctor Zonuna kan nei ve a, Zonuna hian zai mai sela, tichuan a zei chhung pawn eng pawh lo ni sela tih hetah LCMC intualah chuan chhungkhat leh thenrual tha leh min lainattu te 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 an awm ve a, chung ho te nen chuan thlamuang takin a tawp nan pawh ni rawh se. Kan ti mai ang chu kan ti a, a nu khan e ni e chutianga a tih theih dawn chuan a tha alawm kan ti a, tah chuan Pu Zonuna chu kan rawn ang kan ti a, amaherawh chu amah kha Pu Zonuna kha a dam lo a, leave kha lo la ve leh a, zei tur a nei te pawh kha i hmunpui lamah khan a lo refer lai tak kha a lo ni leh a, amah kha zei thei tih hmunah khan a ding ta si lo a, tah chuan kan mang hi ang em em a, amah kan en thin a hrehawm kan ti bawk si a. Tah chuan a engpawh ni se heti lo deuh hian a tih dan a awm ang kan ti leh a, kan doctor Pi Zartei hnenah kan tlan leh a, tah chuan Pi Zartei kan tih hmun chu chutiang khatiang chu a ni a, engtia treatment te kha in lo tum ang tih a awm leh kan te kan entir a, ani pawh khan tih ngeina a awm tawh loh thu kha min hrilh leh a, Pi Zartei heti ringawt hi chuanin. I hreawm kan ti ve sia, hemi lo deuh hian i keimahni na kan en pawh nuam deuh leh amah pawhina nuam deuha a tawp theihna tur tal hian i nge min tanpui thei mai ngam le ka tia ka dil tawp mai a, tah chuan e ni e tia damdawi kha min chawrh a, hei hi pathum hi ka ziah sak ang chauh a, tichuan min va lei dawn nia a tian a chhawkna sang kha nia chu chu. Mahse lunglei atanga kan lo hawng ah khan a la chhawk ve theih loh avang khan kan lei ta mai lo a, kan lo hawnsan a, helai mi khan a la chhawk theih avang khan chuan mihring lamah chuan kan bei kha a dawng a, kan mawng kha ang a, kan tawp tawh a. Amaherawhchu Frederick-a ten lawngtlaiah rawngbawlna an lo nei dawn tih kha kan hria a, tah khan Frederick-a kha kan beisei na kha a sang hle mai a. Thlamuanna tawngtai tal hi min lo neih sak sela, emaw a tisa leh thlarau damna hi Pathian hnenah min dil sak sela, engtin nge ni ang le kan ti khan beiseina nen kan awm lai khan kan bialtu mla Pu Maliana leh tlangval Saizama an fel em em e, chutianga inbeisei anih chuan a tih dan kan lo ngaihtuah ang e, in ngai reng reng suh u, a tih dan kan lo ngaihtuah dawn nia an ti a. Tichuan, a ni pawh chuan hlawhmai takin min lo biak sak a, heng laiah ka duh pawh chuan a kut nghatin tawngtaina kha min neih sak a. Tichuan, amah hi a chel a, lungleia a awm lai khan i a u hnenah hian, Mai, ka sual em a, tih loh tur hi ka lo ti a, zu ka lo in a, pawi lutuk. Min lo hrethiam ula. Pathian hian min la ngaidam duh ang. Tia lo rin kha Pathian ngaihdam theih loh a ni lo. Thinlung lungchir leh inchir mawlh mawlh te a insawm ngap lo. Tawngtai lah Pathian hian a inlam rawh. A kut suiin tawngtai a sual thupui a chawi a, Pathian hnenah ngaihdam a dil a. Amah pawh kha a tha a muang a, chuan a ente pawh kha a nuam a, chuan helai hmun kan lo thlen khan kan beidawng kan hmang ang a rilru a tih bawk si. Tah chuan helai hmunah pawh khan a nu hian mama i piang thar tawh aw ka piang thar tawh. I pian thar chuan inthlan tih an hma tia. Ka nu kan thlah tawh mahse kan thlah an leh lo. Pathian hnenah bawk chuan an thlah an leh a. Hemi a kal dan chungchangah hian Lalremruata hi chhungkaw lampang chu kan thla a buang a, kan lawm a. Bul tan daih a lo tha lo pawh a ni ang. A ngaihawh chu a tawp a khar danah hian kan lung a awi a, kan thla a muang a, kan lawm a, Kohhran ho te leh Vawnia lo kalkhawm te pawh hian Lalremruata hi Pathian hnenah chhan tam a awm a ni tih khan hre chuk ula ka duh a, tichuan a tawp nan Pathian a ruang te kan han thlah ang a. Tuni chhungkua chu phar takin kan awm dawn a, a bik takin a nu hi hrehawm a ti em em a, a fapa mal neih chhun ni leh a, a phar tawk leh thih tawk a lo duat leh lo hmang a nia, tia kal mai tur hi hrehawm a ti a, chuan amah hi a bik takin tawngtaina a hmang leh tawh nghawt em, Pathianah thlamuanna. Duhawm tak mai a lo chang theihna turin leh tisa leh thlarau ah damna a lo chang theihna turin sawlai hian khawngaih takin tawngtaina min lo tum tawh u tih kha ka han chah duh chu a ni e. Mawti chingkhat chhungkaw lam atanga an thusawi duh tawk chu a ni e. Leh chhungkaw lam atanga Thuchah te ka kan hre reng dawn nia. Tunah chuan pangpar dahna hun lo hmang leh riang a, tualchhung kohhran ten Hei hla lo huai se la hian ka ding mai ang a. Tichuan hmeichhe pawlin lo zui se. Unit thalai pawl. Unit thalai pawl kha bial thalai pawlin lo zui ve nghal se la. Tichuan a tawp berah unit mipa pawl te rawn kal ve nghal rawh u le. Eng emaw tul a lo pe hman lo leh lo pe tur te kan awm chuan a theih theih reng a ni, mak lo awm lo ang tih kha kan inhriat tir ni se tha ang e. Awle tunah chuan thlamuanna thuchah an sawi tawh ang a. Pathian thu chhiar chhunzawm leh ang u. Unau tiu, tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah thei lo vang, ṭawih thei hian ṭawih thei lo chu a luah hek lo vang tih ka sawi a nih hi. Ngai teh u, thuruk ka hrilh dawn cheu hi kan zahin kan muhil kher lo vang a, nimahsela kan zahin tawtawrawt hnuhnawng ber rik hunah chuan Velo te ah mit khap kar lo ah tih danglam in kan awm vek tawh ang. Tawtawrawt chu a ri dawn si a. Chutichuan mithi te chu tawih thei lo a kaih thawh in an awm ang a, keini pawh tih danglam in kan awm tawh ang. He tawih thei hian tawih thei lohna a sim tur a ni a, he thi thei pawh hian thih thei lohna a sim bawk tur a ni. Chutichuan, he ṭawih thei hian ṭawih theih lohna a sin a, he thi thei hian thih theih lohna a sin hunah, chumi hunah ngei chuan hnehna in thihna a lem zo ta tih thuziak hi a lo thleng ang. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te, a tharin Lalremruata Mamana kalsan tak zawng zawng te leh Kohhran ho te tan hian man sawmsak rawh se. Tawngtaina pawh a nei chhunzawm tawh lo mai ang a, thuchah tawi sawi han tum ang a, hei kan hriat angin kan khawtlangah leh Kohhran chhungkuaah te chhiat kan tawk zawn a, thihna inthla zar zawn hle mai a, Bible thu hi A thleng tawh a, thleng mek zel a, la thleng zel tur a kha a ni a. Hla phuahtu chuan Pathian thil riah dan chu va mak em? Hriat phak rual a ni lo. A tum zau zia thil te ber pawh a veng, van thil a rial kim e. Pathian ruat ang zelin engkim a thleng a ni tiin a lo sawi a. Kan Pathian hian remruatna fel tak A tum a nei a, thil tum a nei a. Chu a tuma chu thihna kal tlanga a hnena kan chawlh theihna tur hi a ni a ni. Bawhchhiatna avanga mihringte dinhmun kan hria a, a tha lai engmah awm lo, a chhe hlir mai leh hrawm tin reng a ni a, tawpah thihna a ni a. Chu thihna chuan bawhchhiatna avanga sual avanga thihna chuan Kan Pathian ngei a hre sawhna em em mai a, ani chuan thihna hmangin min beihsak a, thawhlehna in hnehna min puansak a ni. Kan Bible-ah kan hmu a, hmelma hnuhnung ber tih bawk awm tur chu thihna hi ni tiin Lal Isua'n hei min lo hnehsak tawh kha nih avangin chu Pathian chatuan thil tur chu Fapa Isua Krista kal tlangin kan chang thei ta a, chulaiah chu a hlu em em a ni. Mihringte hriat phak rual lo Pathian rorel dana hi ngaihtuah ngaihtuah hian kan Pathian Pathian zia a hriat zel theih a, chhui chhui chhuah rual leh mihring fin neina a hriat thiam phak rual a nih loh zia te a lang chiang em em mai a. Mahse, hrethiam rih lo mah ila, harsat hle thin mahse, kan pawm thiam ṭal erawh a ṭul em em a ni. Pawm harsa em em mahse kan pawm luih hram hram te pawh a tul thin a ni. Ringtute tan chuan chu thil pawimawh tak a ni a, kan tana Pathian hnathawh a that zia te, A nasat zia te, a ropui zia te, a tam zia te hi ngaihtuah ila. Thihna piah lama a hnena chawl tura a rorelna hi thihna hmanga thleng dik tur a nih avangin hriatthiam hram hram a tul em em a ni. Kan pawm thiam hram hram a tul em em a ni. Kan tana a that zia chulaia chu a nel tunah pawh mama ruang chunga kan han sawi kan duh leh thlamuanna atana kan hman duh chu a ni a. Entirna hmang leh Bible thu hmanga rawn tih lan ka duh a, a awm lo pawh niin ka hre lo va, a fiah thei nana a tha em in ka hriat bawk avangin chulai chu rawn tih lan ka duh a. Lal pakhat, Africa ram lal pakhata chu a chhiahhlawh nen an ram chhuak a, tichuan an kalna kawng chu a hnim em avangin a chhiahhlawh chuan chemin a sam fai zel a. Amaherawh chu rin loh tak maiin chutia sam lai chuan a pu kut zungṭang chu a sat bung palh ta hlauh mai a ni. Tichuan chhiahhlawh chuan a pu hnenah chuan min ngaidam rawh ka tih palh tih a hnekin ka pu Pathian remruat a ni ange. Kan tana tha tur lovin Pathian hian hna a thawk ngai reng reng lova, Pathian remruat e a lo ni e a ti tha ngawt pek a. Mahse a pu chuan a hrethiam lo em em a ni. A pu in a hrethiam lova a thin kha rim teuh mai a tih ngaihna dang vak awm si lova. Tichuan an kal ta zel a. Phui lo te an han kal chuan khuarkhu rum an hmu ta a. Chu khuarkhu rumah chuan Lal chuan a chhiahhlawh chu a nam thla ta a ni. Nichinah khan ka kut zungṭang i sat bung a, Pathian remruat i ti a, tikhan court room-ah khan lo awm rawh, tiin a chhiahhlawh chu a nam thla a, a kalsan a. Pathianin rem a ruat, Pathian remruatna hnuaiah kan awm a ni, i ti bawk a, tiin Lal chuan a kalsan a. A kal zel ta a, amah chauha a kal chuan Phui fe kal hnu chuan hnam mawl ho in an lo man ta tlat mai a ni. Chu hnam mawl ho in an man chuan an Pathian hnena inthawina atana hlan an lo tum reng mai a. An Pathian hnena hlan atana inthawina atana han buatsaih dawn a, an han check an han enkual chuan a kut zung chang a lo kim ta lo va. E hei chu kan Pathian tan chuan hlan chi a ni ta reng reng lo mai a. A kim lo a ni tih an hriat khan Pathian hian a hlan atan an duh lova an chhuah leh ta a ni. Tichuan chuti an chhuah leh chu van nei a inti em em mai a, Pathian a hlan atana a han hmang lova han chhuah leh chuan a rilru kha tilawm a, a ngaihtuahna a kal thui ta a, a chhiahhlawh thil tih kha ngaihtuah chhuak ta a ni. A chhiahhlawh chunga thil tih kha. Tichuan a hreawm a ti a, chhiahhlawh kawlkhu rum a namthlak a chu chhan chhuah leh tumin hmanhmawh takin a kir a. A va thlen chuan chhiahhlawh chu min chhan lut tia a vin a lo awm a. Tah chuan pu chuan a han khai chhuak a, a thil tawn te chu a sawi ta a. Ka kut tang hi min lo tan sak lo ni la chuan hnam mawl ho khan an Pathian hnen atan atan min lo hmang der dawn a, ka lo boral der dawn a ni. Chuvang chuan ka kut min tan sak kha a lo tha em mai a, Pathianin kan thatna tur rilru a rial ngai lo i tih kha a lo dik em mai a. Chuvang chuan ka lawm em em a ni, a ti a. A chhiahhlawh hnenah chuanin a lak chhuah pah chuan lawmthu a sawi a. Tichuan a chhiahhlawh chuan ti hian a ti ve thung a, E ka pu, kei e kei pawh hi Kawlkhu room ah hian min thlak lo la, kei a taksa him zawk hi hnam mawl ho chuan an Pathian hian min hlan daih dawn a lo nih chu. A hun laia kan hriat thiam lo kha Pathianin kan thatna turin rem a lo ruat a ni tih hi tunah hian kan hrethiam chauh a ni tiraw tiin a pu chu a chhawn ta a ni. Chumi kan tarlan duh chhan chu kan chunga chhiatna te, thihna te, harsatna chi tin reng reng a lo thlen hian a lo thlen lai chuan hriatthiam a har thin a ni. Amaherawhchu chumi piah lamah chuan Lalpan rem fel tak a lo ruat si a. Thil tha tak mai kha lo ruat si a, thihnu piah lama kan tana Pathian remruata hi thihna a lo thlen hian hmuh loh palh, hriat loh palh a awl em em thin a ni. Hriat thiam loh palh awl tak a ni. Mama hi enge chutah chuan Pathian remruat tha chu a tana tha chu nge ni ang? He khawvelah hian a taksa kan hmu a, a tawrh dan te kan hmu a, a chau em em mai a. Dam tha hrih hrih lovin, na nei reng siin, A hun la kha a thla khat teh reng pawh lo la hmang leh dawn pawh ni se, mama tan khan a hrawmin ka hria nei. Laiah kan han tawngtai a, engmah hre tawh lova, a oxygen nge nei Drip te nena han enkawl a nih mek lai te khan rilru a kal thung em em mai a. A tana Pathian remruat fel tak nia ka thinlung a awm tlat a chu nichin a heta chhungkuaina sawi tak ang khan Mama hi hahdam takin a kal ang a, tawih thei lo hi a sin dawn a ni tih lai hi ka rilru a awm nasa em em a ni. Pathian atan, Pathianin atana remruata hi tawih thei lo a kaihthawhin a awm dawn a, Ṭawih thei lo a sin tawh ang a, thi thei lo kha sin tawh dawn a. Mama tan hian chu chu a va han ṭha em? A kalsan tak te hian chumi ngaihtuah chuan a va han hlu si em tih lai kha rilru a awm avangin ka lai kha ka sawi duh a. Natna leh hrehawmna ten hmun a chan tawh lohna te, Lalruat Muai hlaiin ka rilru a min hneh fo ṭhin a chu, thihna ngei pawh thih ve tawh zawkna hmun te, chu chu he thihna piah lamah hian Lalpan hmangaihte tana min buatsaih sak a nih avangin Chu hmangaihte tana min buatsaih saka chu thihna kal tlang lo chuan tumahin an luh dawn lo avang leh an luah dawn lo avang leh an thlen dawn lo avangin he taksa thihna hi kan chungah a thlen a lo rem ti ta a. Amaherawhchu chumi taksa thihna piah lamah chuan thaw leh nama hnehna min puansak avangin Mama hi a ral dawn lo, a tho leh dawn a ni. Chumi thaw leh na rawn thleng tura chu nghak in a ni ringtute hi lo inthlamuan thin rawh u. Min rawn lam leh dawn a, a hnenah a ram a, a hnenah min la huai haw leh dawn a, chumi hunah chuan kan la intawk khawm leh dawn a ni tih hriatna inthlamuan turin Bible chuan min zirtir a ni. Chuvangin vawinia hian Mamai hi kan intawh lehna tur atana hma min lo hruaisakin a lo haw hmasa a ni. Lalpa lamah khian a haw a, Keini kan khua har a, kan rilru a hrawm pawh ni thei a, awm a ni. Amaherawh chu tisa a tawrh ral mai te, tharum hmanga, mihring chakna hmanga he thihna hlimkawr ruam lo dai pawp pawp te thil awl tak a ni a, tumahin an dai kai lem lo. Thlarau thianin tanpuina atang lo chuan he thihna hlimkawr ruam zawk kai a hi har em em a ni. Thih hnu piah lama kan chan tur thlirin chu chuan inthlamuan ila, Pathian remruata hi thlarau tanpuina a kan pal daih theih nan Lalpan a thu malsawm rawh se. He tunah chuan ni ropui a lo thleng dawn ta, kan nghak lal Immanuel, Sual leh ramhuai tlawmna ni chu. Chhandam fate kan zalenna tur chu tih kha a thei thei te dingin kan sah ang a, kan sak zawhin malsawmna in kan khar dawn nia. Sual leh ramhuai tlawmna ni chu Chhandam fate kan zalenna tur chu. Beisei tur reng reng a awm tawh lo hi. Beiseina reng reng kan neih tawh lo hi. Beisei tur a awm tawh a. Beiseina thar kan siam sak avangin Lalpa kan lawm em em a kan lawm thu kan hrilh a che. I hnenah nia kan tih emah chuan tute kan la intawk khawm leh dawn a ni tih hria a. Min rawn hruai hunah thlamuang taka nangmah lo hmuak tu an ni ang tiin tunah hian kan Lalpa Isua Krista hmuaina te, Pathian kan Pa Vanram hmangaihna te leh thlamuantu Thlarau Thianghlim thlamuanna tam tak chu Lalrinruata Mamana kalsan tak te zawng zawng Kohhran ho te rinna kan unau te hian tunah a chatuan takin min zui che rawh se. Amen. Tlai ni len kawl a thim zual lo na ram nuam Zan khaw thim awm tawh ngai lo na hmun nuam Lungngaih chhumpui zin tawh lohna khawpui nuam Aw chu ngei chu ka tan van a lo ni Eng ang tak ni ang maw kan thlen ve hun chuan Luipui ka mawi taka lungduh te nen Kan intawk ang chhan dam tu chawi mawi turin Aw chu ngei chu ka tan van a ni ang. In hriatthiam lo na awm tawh lo na hmun nuam Lungrual lohna ata zalenna hmun Tu thinlai mah kan inhliam tawn lohna hmun Aw chu ngei chu ka tan van a ni e. Eng ang tak ni ang maw kan thlen ve hun chuan Luipui ka mawi taka lungduh te nen Kan intawk ang chhan dam tu chawi mawi turin Aw chu ngei chu ka tan van a ni ang. Nakinah Isua hmel kan hmuh ve hun chuan Hmangaihna dang zawng chu a dai tawh ang. Lalber chawi mawi hunah ka tel ve ang a, aw chu ngei chu ka tan van a ni ang. Eng ang tak ni ang maw kan thlen ve hun chuan. Luipui ka mawi taka lungduh te nen Kan intawk ang chhan dam tu chawi mawi turin. Kan intawk ang chhandamtu chawimawi turin. Aw chu ngei chu ka tan van a ni ang. Aw chu ngei chu ka tan van a ni e. Ka hmaah lui ral khaw mawi chu a awm. Thlen ka nghak hlel khawpui mawi chu. Lungduh zawng zawng an kimna hmun hmuh chakin ka thlir bang thei lo. Aw, kal lai kan ni i chawl lo va, Lalpa chakna ringi khawpui mawi pangang. Chu khawpui mawi lam chu i pan zel ang. Chau lovin i kal zel ang u. Ral muang hmun reng khi a awm lo. Lalpa hnen kan thlen hma hi zawng. Aw, kal lai kan ni i chawl lova. Lalpa chakna ringi khawpui mawi pangang. Hrechian te i lang aw ka fak ning lo. Ral ṭit na a leng mah ila. Van hmun ropui then hunah chuan fak na hla dai in ka ring lo. Aw, kal lai kan ni i chawl lo va. Lalpa chakna ringi khawpui mawi pangang. Aw van thlarau thianghlim lo leng ang che. Thinlung sual kal hawng leh ang che. I ram mawia min hruai ang che. Lawmna kin tawh lo na ah chuan. Aw, kal lai kan ni i chawl lo va. Lalpa chakna ringi khawpui mawi pangang. Aw van thlarau thianghlim lo leng ang che. Thinlung sual kal hawng leh ang che. I ram mawia min hruai ang che. Lawmna kin tawh lo na ah chuan. Aw, kal lai kan ni i chawl lo va. Lalpa chakna ringi khawpui mawi pangang.